Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chibai le vek ule tunchum video a chuan true story based movie mu nom le bengver zar mai outlaw prophets Warren Jeff ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang zanlaya koldong Warren Jeff churang taka in per tho ngalin asilai lotin pon lam chu athli thlai ngala chumi nu chuan anupui te zinga pakhat Katie Christensen chu in siam tura ashil nu in anupui te zinga arin ber Jenny ni chu Isaac a kai thau tura shil le in minute thum nuwa chuan chulai mun chwa san tur chuan anin pe fel theita ani akalma in Warren chuan anupui te zinga senior bernena chuan pathiana rin na ngatlat tura cha in FBI ten anron nang ching ma cha chuan Isaac a hovin manmo takin antlan chuak zui ta ngalani hengthil hi engtianga thleng nge nupui tam tak nei nia lang Warren Jeff hi eng angmi nge ani cha ti sheturin hun masalama kan kir dorang India gaming platform rintlak perpola changam Sunny Leon represent bet jeli hi download chuan athlonin cheng zani idong thenga Facebook review kaltlangin cheng za sumnga idong thei bokang 180% IPL daily bonus chengin cheng sang thum thlenga don theya 150% jeli first deposit changa 60% reload bonus kaltlangin cheng sanga thlenga don thei bok bet jeli game sa changin free spin zani adon theya cartin sing khan sang ni necessary reward don thena le jeli free spin sangkhat za soma unlock thei cheu deposit te hi UPI le bank transfer manga himle chataka kalpui vekani cartin 45% emo thlatin 50% weekly commission don theina ani comment section a lenga tang hian engtiklai poina bel chan thei renge Colorado khwa hi mi sanga vel chau chena ni in kumli malam khachuan Warren hi kumsom kwa upa Riulon Jeff fa ve mai ni in apa Riulon ero later day saint ko shandin tule an ZAWLNEI ngai san tak ani thung Riulon an chu atha changdol ber tur nia ngai afapa Warren chunga hian angil nei lo em boka mi ma azak tak taka siam chang po anga viau chin heti hun lai hian Warren chu an khoskula thokin mi paza inzir tir na lam chu atoi pui viau chin bokani chum khat po class ban nuwa a student zinga mi kumsom pali le ko upa Elisa I chu chunu fal turati in thiam takin an chung ko chanchin eng emote chu asoi pui velani Colorado khwa cheng te hi an sa khovonin aphuar takle chutianga cheple mani in veng taka nun mang chuni vekin pon lammi te eroin an sa khoserle sang kalpui dan chu uchuak ti in an enhiam lebok Riulon chuan shillok na maktak adon thu soin khovel top chu athlen thuai don thu huai takina soi chhuaka khovel top ti vel ringve vak lo Warren eroin a oi lo viau Mahse pa thu soi chu anial kal du big lem lo apa chuan juni som pania khomipui ho chu fil ta om khom tir tura ati ange in khovel to phun ngakin khomipui ho po chu anpung khom ta chap maya Mahse juni som pani pela zanlai dar som pani arik nu thleng po chuan khovel chu atop ta reng chuang lo Riulon a phei chu ain khalbo zui daya Warren chuan mi pui pung khom zo zai te hoi hailu tuktur ti zia omnan chuan pathian in chance min pele ani hi te ativel tamai mai bokani zanlaya apa kol dongin avakal nak chuan thi chhonga lo mureng to apa Riulon chuan a ai o tuata noa fielding achu a thlan thu lo puang chuak turin acha a ai o tura apana thlang lo chu na ati lebok Mahse om to lo thuai tur apa thu cha nu nung chu tu man an shat pui velo awangin apa Riulon ai o tur soi hova Holy Council an chut khom chumpo chuan ruwa manna anei rukar to ani a unaw pasyonin kutatha ka wanga ril runa a an how to pa berle an ZAWLNEI Riulon ron mu tum Elisa ite chu Warren chuan lodong songin rei lote a chuan Riulon Jeff chu amboral tange heta che a hian apa hlim thlakianga langsar lo taka a khosak char zel na chang chuan indi zalenin akuta thunei na fam kim chu tlaktir nge po atum viawani heng zong hi tunge ani ti an share lo papakhat chuan rala changa lo thlir rangin council member te po ati phok lek chan viawani hemi nu hian Warren chuan khomi zong te ma a chuan thu soina hun mangin apa thu cha nu nung dik tak chu soi chhuak du talovin chu aya chuan dot soin ama chu ai o tu tan a thlang ti a soi dai mai
athu soi jet chuan mi puilom po hlo hle in kutbeng thom po chaviao Mahse council member te ngai dan ero anive hau lavani hemi nu hian thu bera in ngai ta warren chu apan ai o tura point nawa fielding ate na chuan kal ngalin anupui nena an chuak lo nga pa te chuan a thala ka amel te chu markarin alo thai chevel ham hama anron ki rual chuan darkar somli paria chung an khwa chwa san turin thu apezui mak mai hemi nu hian a ma chang dai to a atleirol du ruk tak elisa ichu bi thachan le in arwal pui mi padang nena anin mu te chuan thik na hlirin a khat theiani hemi nu hian a chung te lama changa chan la in pasal nei turin ruwa manna alo siam pui ta mak mai Elisai ero achap na sa lia Mahse an ZAWLNEI ro pui ayo tole an khaw tu pa ber thu chu zomlau thei ani boxi lo ti chuan mi padang alo ompui wanga Elisa I chunga thinrim na wang chuan warren chuan ti du da em chin tu akazen ellen state chu pasala anei tir zui ta mak mai ni chumole hemi nu hian athu nei na man kholo zwal zel tum warren chuan khwa a atleirol du chu anupui tura shwai khom mak makin apa nupui sa po chom nualani aumzia chu apa po kha nupui pakhat ai tam nei chi polygamy practice ching thawani warren chuan anupui thar te kai shwai turin thuwa pe boka apasal thu zomlo thei bik lo jeni ni po in athu pek chu a zom ve ta zel mai ni tleirol pakhat rebecca phei chuan warren pa nupui ani to thu soin afa pa nupui ni le zel chu adu hau lo maya jeni ni ben ator pha hial ring tu mei chia te hi zona zot tor ni lo thoi mai tur kan ni alati mak zui tuna chuan akuta thilti theina le thunei na engkim nei ta warren chuan anupui te jing adu du chu zan hun manpui tumta in apa ta na larin omtum tlat rebecca ero ala helviau mai hei wang hian warren chuan room chunga kalnan tir zui makin mei chia te chung thu rel thei tu chu pathian chawani di in pathian ming changcho yin adu du danin rawarel tamai ni atuk lama po warren chuan Elisa nena lo dun ve lamona chu anna thona muna changa rek chhuakin ti luina akara thui fetlan pui nu chuan thaler relu tuk tak maya chuan mu che in khwa achanga no chhu ani thwa shil nu chuan akal san zui le tamak mai ni heti mekla hian an kho chung chui zuya vilde ureng pa po chu mu tur ala reng bok hepa hi detective Gary Engels ni in kho chunga mi zong te chuan lom lovin an endeu shek china chutiang che chuan an khomi ni lo pon lam mi an kho chunga an ron kal chang chuan an lo lom ngai reng lo bokani a motel room lama kirle Engels po in a chwa lanin tu emochu a rooma an lo lut nge ti a shethiam ngal heti mekla hian warren po en rebecca ichumut pui ngei tumin riulo na kha athi tak hleinem keima hian ala nung chhun zom renga lom ti in chong chai dun puya te chuan a som vela Mahse rebecca ero in lavin achap na salia hei wang hian warren po in engtin ma ati zui ta bik lavani detective Engelson motel achwa san lai chuan le lama jenny ni po in rebecca ichu zilmol molin warren chu nar to lo turin ati a ani ero apa riulo na tan chuan arin omve bur mai boxia athil to na wang chuan achap bang theilo hei wang hian jenny ni po chuan laina tin warren na muthil lan chuan tlan chhuat tira tumta ani Mahse in hnung lam kong ka bula chuan warren tha chang dol tu ai zaka chualo omsi jenny nin coffee in pui soma akal son pui hlanin rebecca po chu alo tlan chhuak theita hlavani Rebecca atlan bo ti asha dwalin warren po chuat hinrim ngei mai anupui te zinga to emober chuan an chwa zalen ani ring bokin arangin zong turin ain khal chhuak ngalbok atuka chuan ti luina Elisai anei tir alen chuan anupuin nupui ani anga tho oi fam kim lo dan te chu soin warren ne na chuan avuya ani la chuan mei chia te hian kan thunial kal theina pakhat ma nei lo achul chuan tharum po mang mai ro alo ti mia maya elen po in azom chiang hle ani
heti mekla hian detective Engels chuan a thopui nu hne na model room a tu emo an lu ruk thu shilin engma an chuang si lo te chu makati hle ani Detective Engels hi Colorado ZAWLNEI thar ama mi zong aya thunei na mangswal na sa zo ka ngai chui zui na thok mek le chu awanga khwale che vela tap tal deuh chot ri po hi ani kalna tur dang shelawa police station lama tulut ta top Rebecca chu detective chuan komin ani chuan anaw Elisa I chu akal sandai awanga angai tua thu de asoi nu chuan engpo soitura ain pe thule rin na chang choi diklo taka polygamy practice how ti chat vek chwa thil du ber ani thwa soi bukani hemi nu hian detective Engels chuan thu chwa siamin later day saint ko shan how to look ber orange fa chu poina sata khoi tu miswal ani thwa tlang au pui zuya heti mekla hian ama orange fla chuan an khomi pui ho hne na chuan khovel bol hlo taka chengten ti chha tuma ma an lak mek thu chu alo fa vele chumi rual chuan dan thar makdang dai tak tak pathian hne na changa adon nia soi chu jam zui bokin rong sen reng reng chu ben ani zui ta a sports reng reng khapna thu pek a chwa ba ka media zong radio ti lo chu kho chunga lak lu a khap vek bokani uile si hal ti vel ho po chu thimlal tir ko ti an ni ti in kho chunga kol le lak lu a khap vele bok heti mekla hian detective po in anna chu lo la thok ve mop mopin court summon ti chwa te chowa pe a alan dan chuan warren hian aro rel la le me che chunga hleilen na wangin US dan tam taka bo chia a in soifia tura court ko ani sermon anele masabera Warren chuan patling ming enge moza chu lam chua ka adin tir nu chuan kho achanga no chua anni thule an NUPUI te ne na in chentir ngal tur le an fa te po chung ko danga omtir anni tur thu chu apuang le ta ani hetiang ati chanpo hi chung pa ho chu police ne na information petu nia arin helwang ni in an phat san wanga athin rim na chu rong takin alei bole ta ani bermai tlan bo ta Rebecca inaw Elisipo chuan anaw pailai chu chiat zuin Warren la chuan a u thil ti swal ai a chunga atlak thwa soi mak mai a hun ton thim le shom tak chuan Elisa ipo na sataka ngongin mule mal po anei theime uto lovani heti mekla hian council tipo in Warren hne na chuan chhui zui mek ani to thule engkim lopuang chuak tu chu tu dang ni lovin Rebecca I ani thwan shilta a hei wang hian Warren po in an chen mek na mun chu chwa sana mun dang state police te khoi phak lo na muna in ben bel le chu cha in a shat phata ani zana chuan a pasal motor cha biru in Elisa I chuan an khwa chwa san ve thei ta hlau maya a u le detective Engels tenen chuan in muzuin Engels po in korta an thu soite chuan me chedang chan chuan a konga na sataka kongro asut nge arin thwashil bukani zanlaya local sheriff ne na changa koldong Warren chu a in dap thut ani don thu shatir lok ni lavin nan chin ani ma in Isaac le keitenen Colorado khwa chu an chwa san man ta lavani kha a in thleng police te po in an mit nge in thil omdan chu moveta in chu thil thleng chuan US rampum adap chuak ngala news headline shang alwa khat ngal chei chuaya heti meklai hian Warren te ro mun shanga kalkwalin an lo tlan chevereng bokani hemi nu hian nu chui na chu chan ngal ni in Warren a zui tu zong te chu thu zo fia an ni zui bokani tlan chia thut angai hun om ring Warren chu lo in ro man lok sa deuh thlapin phone tam tak le sum chanem tak te chu alo chep sang man diama Mahse abiru reng thei ero arin om chuang lo a chan chu wanted criminals man tam ber ni ta hialin US sarkar chuan a chin chil thei hne na dollar nuai khat pek atiam tarup mai atha chang dol tu Isaac po amang ang jan viau Elisa ite chu court an tong chuak ani vai chuan kan to vekani mai ati tui to chutianga an biru kan biru koita ka wang chuan ke te po in man a hlau chu zo ta phong maya Warren chuan pathian in a phal don lo tin la konfi viau lelama FBI te po in nuchui na chu la thok chun zom rengin Texas a mo nun ber ani thu an report don bo zuin detective Engels po chuan state police lam chu a shil shengalani
Warren na tepo gas station at chuan cholin Dora thil lei ke tipo chuan wanted postera Warren na thalak telve chumu in a po thak nu chuan a entir ve a zana chuan highway an tlan lain rin hlel an ni awangin police pakhat chuan ron ti dingin car chunga chute mel a mu rual chuan backup a kau ngal Isaac chu motora tanga chuktir ngal ni in ke tipo amang ang to hle Warren hne na chuan engtia om tur nge ti azot ngal anila chuan ithin lungveng charo ti zong ba ka chang lovin police chuan ansum tam tham zet phur te chu muchuak le zelin thil pe hel vel chuan engma asiam tha thei to don lo ti pom Warren po in aming dik tak chu a shil ve ta ani hewang hian man ngal ni in detective angle spot chuan a kom zuya heng zong zong a thlen nuwa po hian Warren chuan pathian ZAWLNEI rin om tak ani thu chu huai takala soyin khovel ten om tak lakata min zui tu te hum him hi ka thupui berani alatifan trial nei ni apo chuan court building pona mi puile press mi chanem tak pung khomin lauhle Mahse elisai po in Warren akal zong chuan a testify ta a atopa chuan thiam lo chantir ni in jail pa ngaya khung zui anita ani atan pui tur te la chuan he hmuna hi chuan nupui nei to lo nangma khan nupui ini to don ti in an lo aw el na sa hle a hlotlin na awangin angle spot ho pui te chuan lom pui hle Mahse nu chui zo ti tak tak ero om thei don lo ni in alang a chan chu Warren na zui tu ama laring bur tu chu tam tak an lo om cheu wangani jelama ero Warren na chu ZAWLNEI ni to lovin engma ni to lova mal tak ani ringot to Isaac chuan ron lo in Warren chuan ZAWLNEI ni lovin dot soi mang jok ani thu chu alo shila athu shat zet chuan Isaac apo atina hle aniang ami tuel luang zoi zoi mai ama mai baka mitam takterin berle zui mek chu dot soi mang ni in an nun chu dot manga din mai ani ti ashat na chuan atina hle poinarin om jelama Warrenan ama nun na lak atum lain le lama Isaac po in khomi pui ho ne na chuan Warren thoshil chu puang chhong vele in anupui Jenny ni la chuan miswal hovin kan ZAWLNEI ro pui hi kan la ka changa lak sak min tumani atan hian itong trai zo kang u alo ti mau bok jelama po in mate pakhat chuan Warren thil tum chu lo mu in ain ti hlum ma in Warren chu chan man ani ta hlau hemi nu hian Warren chu dam chunga tang tura achung thu rel ni in Isaac po in achum ni nan aron tlolia kan thil ton hi test chi khata ngai ro kan pass me kani alaron ti zui tin chumai baka thil chui chan tum detective te po chu Warren nupui Jenny ni te chuan lo hnot chuak ngalin chung thil zong zong a thlen to nuwa po chuan Warren laka an mit la del tata ru taka la zui tu chu mitam tak an lo om chawani hewang hian Warren po in Isaac ne na chuan test kan paltlang zo ta boka engtik nya emu chuan karon kirle nge yang ti in a hoi sang le tawa mai a enga po chulo ni ta se July ni somni pakhat kumsang ni somthum pariathi parola chwa phalsak ani hun tor ni dorin alanga vedeu ngat chwala ngai mel thungani ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule